เลยตัวน่าชวนนินLimoverse apps engtin nge referral code mangin kanin sign up ang ti kanon cover zui do na chuna ma saberin Play Store Android big tan Play Store kan lu tanga chunin video Limoverse kha kan download ang ti khianin kan open anga kan install anga ti chuanin chu Mizo chuanin Limoverse apps kha kan nei ta ne kan lu tanga Limoverse khanin chuan ta khianin kan email ID manakha kan type don ta ni semi jr nam tuna chunin athar a in siam turani wangin ta hianin kan email ID kha kan neng lo do nei chu kan reject le zo lang khi gmail teron nia ti sual pala thayat lai hi kan gmail ID kan man ngei kha kan chulu tang ti chuanin ta hianin kan mingpum kha kan chunga kan mingpum ram chuan sangi chuan tain password kha kan siam don ani chu hetlai kan me khanin a visible chuna encrypt bok ta ni encrypt chu lang thei lo tin ani meya chuan ta hianin special character angaya number a omangaya capital letter small letter a omangai chuan referral code ta hianin menon introduce to te khami referral code number emaw khami code kha thin ta ni special code kha kan chulu tang hei kema referral code ania chuan hey I am a health and wellness practitioner ti lo tur I don't have referral code po ti lo tur chuan in ti hian kan tinga get started kan kal topang chuan ta hianin ka email a khanin message ka dong ta ni hemi ramicallring 2016@gmail.com tia khanin ti chuanin ka valuta ka gmail a khanin message aron luta chuan chu ka va enang chu ka va en mei don ta ni kan check zuayang kan gmail a khan kan valu ngai ti na ni chu chuan kan account kan gmail kha let's check ta hian kain login lawa ka laptop kain log in awangin apoi lo kan tiang laptop a khan aron luta OTP kha kan dong ta ni message OTP chu one time password ti na ni hei tingang hianin kan dongang kan kan email a kan gmail a khanin hi Samuel hi ram chun sangi your OTP is aron tinga khami number kha kan chulu doni chu heta khanin apps a mi apps a khan mo a verification code tinania 6475 chuan ti hian direct in atlang ha lang chuan in magnify kan tilangang chuan magnify kan click anga get started kan kalang ti khanin atik ngal chuan in ta hianin kan check theya who are behind Limoverse te Limoverse founder ang chi te tele engtin nge ham thana kan gain theyang engtia join tur nge tu te nge asiam tu te adin tu te kan check theya chuan kan account kan check theya chuan ta hianin kan referral code vele ta ni hemi kan referral code mang hianin kan tin ka copy theya hi kan chin sia zelang khami hang khan mi kan va install tir ve khanin kan va download tira kan referral code manga anlo in sign up khanin point somli zel kan lo limo point somli zel kan lo ngal ta ni chuna tam theng ber ne na kan introduce theya kan se thei boka chuan kan log out theya kan login le thei bok chuan kan password hi thei ngil lo sham bokelang kan email ID nen hianin kha khali Limoverse in sign up dan chu ni mi kan va introduce po in ke mani ka in sign up ang khanin kan referral code kha kan va thon ve zelang kalome